Zing boruak nuam tak rawn her chhuakah chuan Jiangkya chu harh hmasa zawkin Jihe muhil lai chu tha ti em em hian a thlir ve ngawih ngawih reuh a. Mahse rei pawh a en hma chuan Jihe chu rawn che ṭalh ṭalhin Jiangkya chu a muhil der zui vat. Jihe rawn harh chuan a bula tui taka Jiangkya lo la mu chu enin a hlim hle a. Zawi muanga hnaihin dim takin a hnarah chuan a fawh sak zauh a. A hmuh loh lamah Jiangke lo insangmar nasat zia a hre der si lo. In lam pana an haw lai te chuan Jiangke chu a hlim hle a, Jihe chuan a duh ve ngei nia ngaiin a hmu ta fuh em em a, Jihe pawh chuan chu chu a hmuh hmaih hauh lo a, a nuihpui ve tawp mai. Motor an dah fel hnuin in lam pana hlim taka an kal dun lai chuan an in kawtah Yan Zhao chuan Ji He chu a lo nghak ran mai a. Chutia a tum loh lutuk a a unaupa leh Jiang Kia te rawn kal dun a hmuh chuan mak a ti tak zet. Enge thil awmzia tiin ringhlel takin a zawt nghal a. Ji He chuan Jiang Kia hnenah lo va lut hmasa turin hrilh mah se Yan Zhao chuan an sawifiah hma loh chuan kal tir a tum hauh lo. Jiangkia bulah chuan Jihe chu rawn ding hnaiin an inkawp thu a hrilh tlang ta mai a, Yan Zhao chu mak tiin thinrimna in a khat nghal a ni ber. A unaupa nen pawh hran a tum vang em ni tia Jiangkia chu zawtin Jiangkia chuan chutiang a nih loh thu chu a lo sawi vat a, mahse Yan Zhao erawhin then a la duh em em chhan pawh a unaupa zawk thlem a lo duh vang rengah pawhin hun rei tak chhung an lo inkawp ru tawh ngei a ngai a. A unaupa a lo veh thlem vel chu a ten hle thu chhak chhuakin a nu ang chiah a nih thu te a sawi khum ta bawih bawih a. Jihe chu rawn inrawlh vatin thlemtu zawk an awm a nih chuan amah zawk a nih thu chu a rawn sawi ve ta hmiah a. An inkar pawh an pahnih inthen fel hnu chauh a bul ṭan an nih thu hrilhin Yan Zhao tan erawh a za em em leh a unaupa amah ngaihsak em em ṭhintu nia a ngaihin Jiang Kia a duhzia hre reng chunga chutiang a thlen tir chu a rilru chu a na ve hle a. Jiang Kia vang vek a puhin hmeichhe zahna nei lo lutuk ang hialin a chhuah ta mai a, Ji He chuan Yan Zhao chu a hmaiah a beng ta hmiah. Ui a ang mai a awm lo tura hrilhin Yan Zhao erawhin a hma pawhin Jiang Kia vang bawkin kut thlak a lo tawk tawh bawk nen a la na hle a, engtin nge an awm zel a lo thlir tur thu sawiin thinrim takin a kalsan ta nghal. Inchhunga an awm hnu chuan Jiangkia chu a rilru a hah hle a, mahse Jihe chuan a hre ve chauh a, a tan hriatthiam a la harsat tur thu hrilhin nakinah a la biak leh tur thu tiamin thlamuang taka awm turin a lo hnem ve thung. Yan Zhao pawh lungawi lo tak hian zu dawrah zu a in nghek nghek mai a, a inpuipa a thianpa chuan Engvanga chutianga awm ta mai nge a ni tih zawtin thinrim takin Yan Zhao chuan a unaupa leh Jiang Kia te inkawp thu chu a hrilh a, a thianpa pawh chu a thu ngil nghal zawt mai. Mahse a hnuah ngaihtuahna tha tak neiin a nui ta vur vur a, a unaupa leh Jiang Kia te chu eng emaw vang chauha chutianga awm an nih a a rin thu sawi chhuak ta hlawlin a unaupa Hmeichhia pawh hnaih ngai loin chutia Jiangkia a hnaih ta thut chhan chu a awm ngei a ring a, Jiangkia pawh chuan amah tih thik tir nan a unaupa chu a hmang ngei a ngai zui a, Yan Zhao pawh chuan a lo ngaihven hle a, Jiangkia chu neih let leh theih ngei chu a inbeisei ve ta tlat. A tukah chuan Jiangkia te college ah chuan pangpar nen va kalin Jiangkia a hmuh ve leh chuan phur taka panin pangpar chu a pe vel a, inrem leh theih vat a beisei hle nangin Jiangkia erawh chuan a lo chhang beidawng nghal hle. Inbiakpui turin restaurant lam panpuiah sawm ve mah se engmah sawi tur a nei lo thu chu a lo sawisan hmak hmak a, Kawng kal dang te chuan an lo en hrek hrek bawk nen Jiangkia pawhin nuam a ti chiah lo a, chu chu remchangah lahin Yan Zhao chuan biak a duh hma chu a tihbuai char char dawn thu sawiin Jiangkia pawhin nin hmel tak a melhin a pawm ve ta hram. Dawr pakhatah chuan chawlin eitur te chu a duh ber an nih kha tiin Yan Zhao chuan a duhsak hle a. Mahse Jiangkia erawh chutiang khawthlang lam thil chu a duh hauh lo thu leh amah zawk duhtu a nih thu chu a lo sawi ve hmak a, Yan Zhao chu a zak ve hle. A duh zawng a sawi loh chuan a hriat theih loh thu lo sawi ve mahse Jiangkia chuan vawi tam a sawi tawh thu leh a hre thei lo tu zawk a nih thu chu a lo sawi leh ta hmak a. Chumi hnuah an inkar chu sawi lang zawmin Jiangkia chu a tumah a chiang hle a, a pi tlawh tura a lo kal tum a, a thutlukna a la ngai reng thu sawiin Yanzhao erawh in neih kir leh ngei chu a lo tum ve tlat bawk. Kum rei tak a lo kawp tawh a ni a, a unaupa zawk a nei a nih chuan ani ang mi tha leh mi hmuh a zahawm em em tan chuan a unaupa bialnu nupui a neih chu thil tha tak a ni a ngem tia a rilru suksak tumin a bei a, a man a nawr luih vang chauh a, a unaupa pawhin ti a nih thu sawiin ani chuan a ngaihtuah ve miah loh thu chu a hrilh sak sak a. A unaupa chu kalsan a, a hnena kir let tura hrilhin hun kal tawh chu hun kal tawh anga kal tir a, engkim a theihnghilh sak tur thu te chu a hrilh a. Jiangkia chuan Jihe dinhmun a sawi ang chu a ngaihtuah ngai bik lo a nih vang chuan a rilru chu a buai ru hle. Chutih lai chuan Jihe pawh hna bang hmain Jiangkia hruai turin an college a lo thleng fel der tawh a, Jiangkia chu call in lam tura a kal tur thu a hrilh zui bawk. Mahse Jiangkia chuan a thiannu nen bazar anga insawiin a lo hnial a, hruai a ngaih loh thu chu a hrilh bawk. An dah hnu chuan Yan Zhao chuan Jiangkia chu ngeiawm taka nui chunga enin, Thu dik pawh hrilh ngam lo, tiin a lo nuih var var a. Jiangkia chuan Yan Zhao chu rum taka melhin, a unaupa hi a kawp lo a nih pawhin a hnena a kir leh tawh ngai loh tur thu sawiin a kalsan ta hmak a. Yan Zhao chu a thinrim hle. Chutia an inbe lai chu Ji He-a'n a motor bul atangin a lo thlir reng tih reng an hre si lo. Ji He ina haw chuan Jiangkia chuan a bula a lo thut ve leh ngaihdam a lo dil ringawt a, a chhan ber pawh dawt a hrilh vang a ni. Ji He chuan lo kuahin engmah a tihsual loh thu leh engvanga ngaihdam dil nge a lo zawt ve bawk a, a rilru tak erawh chuan an inneihna ah chuan a inchhirah ngaiin a rilru chu a nuam lo ru hle a. A tuk atang chuan Yan Zhao pawhin ti tak zetin Zhang Kia neih let ngei tum chuan a theih pa tawpin ṭan chu a la chho ve a. Pangpar te bakah thil tam tak leisakin tlawn hle mah se Zhang Kia tan erawh ninawm leh hnehawm mai an ni. A thiannu nen an kal dun lai pawhin rawn ti buai lehin a thiannu zawk chuan a lo ning ngang ni tur a ni. Duhtawk turin a lo hrilh ve ta hmiah a. Yan Zhao chuan Jiangkia thiannu Jia Yi chu midang inkara inrawlh ve sek lo turin a lo hrilh a, Jia Yi erawhin Jiangkia in a ninzia te lo hrilh deuh erin a hnawt bo thei ta hram zawk a. Chumi hnuah exhibition tura an zirtirtu ten translator tura an duh nia a hriat thu sawiin chutah chuan kal rih mai turin thu chu a rawn zui bawk. Jiangkia pawh an lecture chuan rawn kohin exhibition hei chenga an nei tura translator ni tura rei tak an ngaihtuah hnuah zirtirtu ten an thlan thu hrilhin ni li lai awh tur a ni a, Jiangkia pawhin an boruak rit tak tlanchhiatsan nan chuan a tha dawn hle niin a ngai a, a pawm ve ta nghal. A tuk maia kal tur an ni bawk nen zirtirtute room chu an chhuahsan leh vat a, Ji-hye-a'n lo be ve chiahin class la tura a lo kal thu leh haw rualpuiah a lo sawm a, mahse haw hmasak ngai a nih thu lo hrilhin an dah zui leh mai. Ji-hye chuan naupang ho titi atang chuan Jiang Kiao leh Yan Zhao te chanchin chu a hre fuh hlauh mai a, an inthen ve zuai thu leh Tunah tih tak zeta Yan Zhaoan neih let tuma a beih dan te sawiin an inkawp leh mai an ring hlawm a. On and off relationship ang lekah an ngaihsak der tawh. Chu thu a hriat chuan Ji He chu a rilru a buai hle a. A thianpa Ji Yan-a'n a rawn bia a, a hman huna intur inpui tura a rawn sawm pawh chuan a lo remti ve nghal mai. Ji-an leh Ji-he te intur inna lam rawn langin Ji-an chuan a thianpa nupui neih chungchang a hriat chuan mak a ti hle a, hmeichhe chungchang a la sawipui tam lo bawk nen a crush kumhlun Jiang Kiao em ni tia zawt fiam hlutin Ji-he chhanna erawhin mak a tihtir leh hle. Jiang Kiao ngei a nih thu a hriat chuan Ji-an pawh a nui tawp deuh tawp a. A unaupa bialnu nupuia a nei mai chu mak a tiin a ni ang khawtlanga mi hming tha leh Tha lara lar ve takin a chutiang boruak mi in an hria nih chuan a hming thatna thlenga nghawng a neih theih zia sawiin a ngaihtuah ang reng hle a. Mahse Ji-hye erawh in Jiang-kya a nei thei chu a hlim hle thu sawiin lawmpui zawk turin a hrilh a. Ji-an pawhin Ji-hye hlim hmel chu a hmuh hmaih theih bik lo. Tha tak chuan a lawmpui zui ve mai bawk. Amah erawh chu a unaupa in a hriat chhuah loh nan theihtawp chhuah tura hrilhin a hre chhuak a nih chuan a puak darh mai ang tih a ring thiam a. Ji-He chuan a hriat chhuah tawh thu lo hrilhin Ji-An chuan mak a ti hle. An inkar chu a buai deuh nuai tih a hrethiam ve mai a. Ji-He bawk chuan Yan Zhao chu inhmu chhuakin Jiang-Kia neih let tuma theihtawp a chhuah thu te sawiin Jiangkia chuan a kalsan leh mai ang tih a hlauhthawn thu te a sawi a, hun rei tak inkawp tawh an ni bawk nen Jiangkia rilru thlak mai chu a hlauthawng a ni ber. Jian hnenah chuan duhthlang dawn se tuh zawk nge a thlan ang tia zawtin Jian chuan chutiang taka a thianpa a inring tawk lo chu a la hmu ngai hauh lo a, mahni inring tawk tura fuiin amah bak thlan tur tha leh chuang an awm lo thu chu sawiin Kawng engkimah perfect a nih thu chu a hrilh a. Hrim hrimin Jiangkia chu kal duh ta se, a kal tir dawn em ni tia zawh chuan Jihe chuan eng pawh thleng mah se kal tir a tum loh thu chu a sawi ve tlat. Jihe in a thlen chuan Jiangkia lo insiam mawlh mawlh a hmuh chuan a rui bawk nen a rilru chu a buai nghal hle a. College lama naupang ho thusawi zawng zawng nen ngaihtuahin rang takin Jiangkia chu a va kuah nghal chawt. Jiangkia chu a lo phu ve zawk bawk a. Jihe chuan kalsan lo tur a ngen nghalin Jiangkia chuan a rui tih chu a hrethiam zui mai bawk. Jihe lah chuan pawisa in a thil neih zawng zawng pawh a pek mai tur thu sawiin kalsan lo hram tur chuan a ngen ngawih ngawih a ni ber a. Jiangkia chuan a rui hle tih hrethiamin thut phah ah chuan a thut tir te te a. Chumi hnuah tha tak chuan business trip a a zin tur thu sawiin a kalsan dawn lo tih a hrilhfiah ta a. Jihe chuan lo melh tawpin business trip maw tiin a zawt deuh haw bawk. Jiangkia pawhin tha taka lo hrilh fehin chumi hnuah a eitur siamsak turin a kalsan ta nghal. A rui bawk nen hangover tur venna sup siamsakin Jihe pawh chu a lo lawm hle a, a tir lama a awm dan avang chuan ngaihdam te dilin a inthiam lo hle. Jiangkia chuan college lamah thil hriat a nei a nih a ring a, Jihe pawhin a zep bik lo. Jiangkia chuan tlang takin tunah chuan a nupui a ni tawh a, ring tlat tura hrilhin midang pansan a tum loh thu tlang takin a hrilh a, Jihe pawh a lawm ve hle. A tuk lamah Haicheng lamah chuan an kal ta ngei a, an thawhpui tur te chu Jihe thianpa Ji-an te kha lo niin ani chuan a lo hre hle a, mahse hria angin a awm duh rih lo. Tha taka lo chhawnin hna an thawk chho tlang ta mawlh mawlh a. Jiangkiao amah chauha a in enfel lai chuan Yan Zhao a rawn lang ve leh hlawl a, mak ti tak a lo melhin eng nge rawn tih ve dawn tih zawtin a tlanchhiat san ber a ni bawk nen chutia a hmu leh mai chu a lawm lo hle a, zak lo tak hian pui a tum thu chu a lo la sawi tak deuh deuh a. A thil en lai te chu a khawih ve ngawt a, Jiangkiao chuan a lo laksak chiang hle. Thinrim tak hian puitling ve deuh tura hrilhin a tihbuai nasat pauh leh a huat belh chhah zawk tur thu a hrilh ve ta hmak a. Yan Zhao chuan thinrim takin engtiang a awm nge a beisei tih lo zawt ve bawkin a bialnu hlui kha a monu a ni thut anga tiin a nui vel a. Mahse chu thil chu a pawm thei chuang lo. Jihe laka changa lak kir leh ngei chu a la tum thu chu a sawi fan a. A unaupa lakah chuan za ngaihna neih a tum lo hle bawk. Jiangkia chuan rap hmel tak a lo en ve bawkin chutia an inbe lai chu Ji-an pawhin ral khat atangin a lo thlir ve reng a, a rawn pawh duh ta lo thung. An ban dawn meuh chuan ruah a sur nasa hle a, Jiangkia chu taxi nghak a dingin Ji-an chuan a lo hmu fuh hlauh a, Ji-he be nghalin Yan Zhao lo kal thu leh a bialnu chu a chhuhsak thei mai ang tih teia va fiamin Jihe chuan a thil neih chhuhsak chu a lo remti hauh lo a, Jiangkia pawh a aiawh a, hotel lama lo va hruaisak tura ngen tawpin Ji-an pawh a lo inhuam hle. Phone an dah hnu chuan nihliap phawrhin Jiangkia chu a va pan a, hotel lamah a thlah theih thu hrilhin Jiangkia chuan taxi a lak ve theih mai thu lo sawi mah se Jian chuan an zirtirtute lakah pawh an mawhphurhna vek a nih dawn avangin a nawr lui ve tlat a, Jiangkia pawhin a zui ve ta mai. Hotel lam an pan lai chuan Jian chuan ngaihzawng a nei em tih te zawtin Jiangkia chuan tlang takin pasal a nei tawh thu chu a lo sawi a. Amah a la naupang bawk nen amah neitu chu a fel viau a nih lo ring der vel bawkin Jiangkia pawhin Jihe fel zia leh a ngaihtuah thin zia te lo sawi ve bawkin a fak ve hle a, Jian chuan a duh hle vang a nih dawn chu lo ti ve bawkin a pasalin a hmangaih tur zia vel a lo hrilh ve nasa mai. A hotel room lama a let hnu chuan hna thawk pahin a unaunu a biak thin kha a be leh a, a duhthlan kawng chu a dik chiah ang em tih te zawtin unau pahnih inlaichinna thlenga nghawng a neih theih vang chuan a inthiam lo hle a. Jihe chuan inneihpui a duh a nih chuan an hma lam hun pawh a hre lawk vek tihna a niang a, hmachhawn turin a inpeih tihna a niang tiin a rawn chhang a. Jiangkia erawh a la buai hle. Jihe chu ring tawp turin a rawn ti thung. Zan lai a ni dawn ruai tawh nangin a rilṭam em vang chuan thil lei turin a chhuak a. Hotel a luh leh hma chuan ruahsur hnuaiah Jihe rawn thleng ve hlawl chu a hmu a. Jiangkia phur leh lawm lutuk chu a lam pana tlan vatin a va kuah deuh chawt. A nui hmel chuan a hlimzia chu a pho chhuak chiang hle. Jihe pawhin a nula te reuh chu rilru buai taka a lo awm a hlauh vang a nih thu sawiin engpawh thleng se an unau inkarah pawh a hma atanga engkim a lo hmuh lawk vek tawh thu hrilhin hlauthawng lo turin a hrilh a, a kalsan zawk mai chu a hlauh thu sawi bawkin hlim takin an inkuah zui a. Chutih lai chuan Ianchao pawh thinrim hmel taka ruahsur hnuaiah chuan rawn lang ve hlawlin Jihe te pahnih chu rawn panin a u chu a rawn hnek thal ta tawp mai e. He khawvel nula tam tak awm zinga a duh em em a bialnu ni bawk hun rei tak a lo kawp ve tawh Jiangkia kher a lo nei chu a ngaithiam lo a ni ber.